Welcome to Hnamtepa channel. Please like and subscribe. A chibai ule i Guwahati kan kal atanga nilina a ni ta a aw vawiin hi i naktuk ah hian Pathian zarah kan dam a nih chuan dar thumah kan chhuak dawn a nitin kha ka englo kan hun hman dah kha ka update ang kha ka ti a mahsela i enge a harsa ve a nih chu hei t-shirt thar te ka nei a maw nalh hei te ka nei Aw fair kan pe lawk ang fair fair kan pe lawk a nih kha englo ih ah chhungpui atanga kan chhuah khanin ih video kha ka siam nghal a chuan hetlai kan thlen thleng kha nawi deuh khanin chuan ka upload a ih nimin ah a kawlen ah kan kal a a kawlen kan leh Brahmaputra ah kan kal a nimin ah kan kal a kha ka la ti lang lo bawk a. Ka net pack in a daih lo a, chuan mahni ah Mizoram House DS Road a ni hlai kha DS Road te rawh ka rawh DS Road DS Road aw DS Road ah ka hre hlei thei lo hmanah sawm sanghnih sawm pakua kan kal khanin ih sawt ah DS Road tho a ni ka hria Mizo hotel ah khan kan thleng kan thleng atah chuanin ah engtin nge ka ti ang aw. Hetlai hianin tluang tluang a awm bawk a kan pahnih kan bazar dawn a ni ih chawhma kawr aw ni chinah khan enge ka sawi thaw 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 tawnah kan chhuak a thaw leh dar kua velah kan thleng a rei lo te kan mu a dar khat velah kan chhuak a ke in ih mizo mizoram house atanga fancy kha ke in kan kal a ni ka a hnuah. Hei cycle ah auto rickshaw vel ah kha khan cheng za an tia tunah hi chuan hei tlemin ni thum ni velah chuan kan lo bel ve ta deuh vek a ah bus in sawmpanga a nia chuan kan thian te kha zu an kal a ka kal ve peih lawk a ta a chuan tlai ni nen mah bazar ang ka tia ruha a rawn tla deuh sek a khua nuam dan khawp mai t-shirt var hak te pawh t-shirt dum te hak phah a hei hei ka lei thar ve ania Guwahati kal hmanah ka tia ka nau ta tura ka lei ania mahsela kan ha chhin kha a a tan chuan a tight dawn a dik a chuan ah nimin vela kan kalna te ih rawn tih chhuah ka tum ang e ngawi teh tun hi a video a tawp ber tur kha tiang vel kha ka nia ka nawi khawp a maw ih nimin a kan kalna chu nakinah net pack ka nei hun hunah dam chuan a khuh velah kan tum dawn nia chuan ah enge a la hlu ve dawn em a khuarei ah kan la ngai dawn em a kan tia chuan hetah hian aw tlawng an thu a aw tlawng te hi chu kal hma atanga in hre sa kan nia amah leh Zoa leh Puia bak hi chu hmel hriat chian kha ka nei lo Nunpuia nen khanin Nunpui pawh ka chiang vak lo amah erawh chu tunah chuanin ka inhre tha ka inkhawm mai tang hlawm chauh khawp mai chuan fancy ah thil kan lei anga ka ka vlog lo ang ka tia mahsela bus an chuan hian a rem em a ih enge mahni hmel lang ah hianin ka ti ngai lo a mahsela ih mahni hmel lang hianin ti ve tawh teng a ka tia ti ve tawh teng a ka tia nimin ah nimin ah a kual en kan kal la ah chuanin ka hmel hian ka selfie char char deuh thaw a ni chu ruah kha a sur bawk sia ih kawng chhawng a tam khawp mai sawi leh sawi hnu ih kan chief minister hian a sawi nasa bawk a kawng chhawng hi tih theih loh chu ni miah lo ang amaherawh chu leh sawr a huaisen ve deuh chu ngai ang ih hei Guwahati ah te chuanin kawngpui hi lian hrim hrim a flyover bridge ang lo velah a ni lo nge ha hi aw kawngpui chhawng aw ka tih ang kha siam lawk pawh khan maw chuan ah enge a nawi chung chung a min lo en sak na thin ah te ka lawm lutuk a ni aw tawp khat ang. Hei hi ania hma lampang chu Guwahati te chu Mizo aw a ka lan kawt chhuah ang ve deuh kha ania maw kawt chhuah han ti mai ang aw Guwahati hi a pui riau a ni a hmuhnawm vak kher pawn ka ring lo a. Chuan hetah hian driver sap chunga passenger hi kan awm ve nual a, sawtah sawn saw ka sawi kha kan thian patluanga amah nen sawn amah nen sawnin ah kan inthurual a, a lehlamah chuan tam lutuk a han bazar te hi bo hloh nen ah an englo a chuan thei chin chin te kan ti thin ang e aw ih sd card memory card lei ka ngai a chhan chu kan upload dawn thin a memory full a inti zel a a buai thlak em mai tihian Guwahati khawlai kan fang a ni mai aw ih hneh sang a te ropui te an ka kal dawn a ka kal ai kal rawh se Murama ah rawh keimah ka kal kha chuanin kal ve ang chu kha kan ni dawn a kha a tia ah enge ih ka vlog ka vlog thin tih a hriat avang khanin Muana Muana kal chuanin umm kal ve tluk kan ni mai an tia chu chumi vang chuanin thahnem kan ngai ve deuh hrang hrang a ni hi ka sawi chu nimin kha kan englohna Ecoland ka rawn englo a nihna takah te pawh a nihna takah chuan kha te pawh ka enjoy tha hman lo reng reng bus chuan chu kan hle alawm hei kan lawn kai leh ang maw ti hi tak hi Himanta Biswas Assam CM kha a nia building pawh a nei tha khawp mai tiang gari tih lawng nge eng nge cycle rickshaw ah ami tiang ang hian kan chuang a mahni mahni fancy bazar kan kal tur chu kha ih kan chuanna ka rawn tih dan kha za a nia tunah hian hei kan chuanna atang khanin sawm panga a nia a man a man ka ti khawp mai chuan a lum nuam a lum hrawm lutuk kha a awm lo a boruak pawh dai nuam khawp mai aw hetlai building hi a nalh reuh em mai enge aw ka sawi ang aw ka lo ti char char a an building hi la kawl ila a sawi vak tur pawh ka hre lo a nuam a nuam ka ti ve hle a mahni tawkah chutih rual erawh chuanin kal dawnah rilru khing bai deuhin kan awm a ka nu hi an zai a amaherawhchu Pathian zara a tha an ti a. Chuan lawmthu kan sawi leh teh ang, kan sar zual a, a bik takin aw, a chungah lawmthu ka sawi ama zarah liau liau kan kal a hei leh aw midang dang te pawh a ni e, min kian sup sup a ni. A hmingin class year ah te chuan min han ruat ve dah angin class year nih vang khan kal ngawt tur tihna kha a ni chuang lo a, phai la kal ngai lo te kha duhsak deuh ang an ti a mahse khang te pawh khan min kian ve leh zel a, ka vah nei khawp mai. Ke mahni sum leh pai seng loin kal dawn chu a ni a, hei tlai bahbi pawh hi a hmeltha khawp mai. Vishal hetlai mega mart englo te pawhin duh thin chu chau khawp mai pawisa nei deuh che chaw a ni la maw. Inthlan leh hun chu zpm thlang ang u aw a entute kha. Pu Duma in duh lo anih pawn a zpm kha en chhin kha tha. Hei chen hi Congress leh mnf in min hruai tawh a, kan thlen chin chu kan hria. Kan hmasawn dan te, hmasawn loh dan te maw. Ih chuvang chuan zpm hi i en chhin ang u aw sawm chu nih chu. An an eng nge eng vak an lo nih loh tak leh kan paih leh mek a maw democracy kan nih na eng lo te hi kha tak kha a nia Assam CM te hi kan han sawi sel a sual chu tih khati kan tia ramri buai chung zangah a nih na takah chuanin eng nge Muslim ho Bangladesh atanga rawn lut tih vel aw khatiang vel vote duh vel an han tia mi a political game pakhat kha a nia ramri buai issue vel kha a nih na takah chuan ih kha hriat a chhang te leh mi dang dang te pawh an sawi kha maw ih kei ngei pawh hi ka dik lo a ka rilru suh thlek hi thin a sawrkar hna kher kha thaw thaw ka lo tum thin a englo I_T_I ah pawh chuan copas te nawt tih te ka lo dil a ka lo tling tawh loh thin a e ka lawm Miss Mazari chungin ka lawm Miss Mazarin tian enge interview vel pawh hmachhawn ngai miah lovin sa ka keng tawp a tikhan Pathian ram ruat a nia ni lo che chu kan kal lo vang tian kum eng emaw zat hnuah khan kan han eng lo a. Fencing te kan chhuk ve tawp. Aw hello aw ka tih ang deuh chi ih eng nge vai eng lo hello hello rawn ti daih an awm kha ka sawi kha Ecoland ah pawh khan vai ho khan min rawn bye bye a tia ka la hi chuan chumi hnuah ka channel hming kha min rawn zawt a an rawn let leh a a spelling nen a hnuah kan in ka han inhrilh kha ania an lo en ve tak maw an hi tlai an brick rem te hi khi a bawk zawng hi a ri a rit viau ang bike changkang tak hi hmuh tur hi vang viau a ni. Hetlai hi chu hei drop ve reuh tawh a hawi e nula feng chhing la ang aw aw liam hman sawtah sawn tluang hian mit hi tiang lamah hian a chak riau mai a nula feng chhing ih holi laiin Guwahati ah hian sanghnih sawmpakua chuan sawi leh thin ila ih. Zanah chuan an tam khawp mai heta tangin kan la ange aw. Saw saw ni saw tluang a sawi chu ah hei hi tluang a nia chuan zoa kha amahin ka kal dawn a tia kal lamah bus a ka thutpui pa kha zoa kha kawpa a nia. Computer operator and programming assistant zirlai a nia keini hi plumber kan nia plumbing chu kan mindset kan rilru chhuk thlek kum sanghnih leh sawmpanga bawr chho velah khan steno leh kawpa tih vel te ka lo dil thin a sawrkar hnathawh kha ka tum a ni marawh chu tunah chuan kan naupang chhia ta vak lo nen ka fel e ka tihna chu ni loin Ihh tun March khan ka pa kha pension khan a chhuak ta bawk sia ka ngaihtuah eng nge engmah thiam nei lo a tia han awm tawp mai chu nupui fanau te kan la duh ve anga ka tia rilru kan siam a ka fel lo zia hre chiang ber tute chu kan sar te ka nu leh pa te an nia marawh chu eng nge sap struggle ve nasa a ni maw tuna kan zin te pawh hi ni tho. Ka infak ve duh a ni. A a theih engkim rih thei thil hi sim theih loh hi awm lo. Ih Pathian nen Pathian nen pawh hian a sim theih vek. A Pathian nen chuan a sim theih over lutuk a, mihring tumna pawh hian a nih takah chuan kan tum tawk lo thin a, sim theih loh hi awm lo a ni. Chuan ih drugs kan han tih a number four tih te proxyvon tih te eng nge niang a hmawm chi te thleng pawn a niang. Heng hi a langsar a ni mai a, thluak a sum lut te hi hlauhawm daih zawk ka ti kei chuan ih vanram hi kai dawn lo reng reng an piang thar ngai bawk si lo tiang ho chu maw chuan chu bakah eng nge umm corruption te ruihtheih thil tih miah lo hur deuh te pawh an awm tho awmzia chuan a tha chuang lo Pathian mithmuhah chuan ang khat vek an ni ih Mizo society Mizo khawtlang nunina nun Mizo society in. A wall au tak a lang a pau a kan hmuh sit ngam awm chhun drugs addict hi a ni ih member khan hmuh hnaih te an tia ah kohhran thenkhat kha leh ho hi ka fak a camping an buatsaih a an buatsaih zo te hi tian eng nge an um zui char char a tikhan thenkhat hi chuanin a damdawi kan tih te an tih te aw. Aimah hian a mihring hi min haw zawk ta emaw tih tur hi an ni ve a ni. Thenkhat hi chu Waymae kan tia, Central Waymae kan tia, SRS te kan tia, an thu ropui mai sia nihna takah chuan umm eng nge ih tiang ang ruihhlo zuar kut an thlak hlum tak te han ngaihtuah phei hi chuan rilru hi na ve a ni chu umm. Eiruk a ni lo, ruihhlo kan do ang a nasa hianin eirukna te hi han do ila chuanin khitah kan awm ang Mizoram hi mahnia Lunglei Police ho khanin Facebook ah khan thu kha a rawn chhuah a, Sangau khua mi kha a hmel nen lam khanin report an bawh zui an an a eng nge thil ru thil bo an bawh zui ni lampang pawh ni lo a che zia velah khan an ring hlel a an han dap kha cheng nuaih thum leh tih chung kha lo ak a ni chu. Khang te kha a hmel nen lam khan an tia kum naupang te kha a nun te pawh la sim leng a amaherawh chu ih eng nge a reh tawh dawn lo ih social media darh vek tawh a kha te kha te chu ka khawngaih lutuk a ka nuih hi za ve lo chu ai chuan mahni ah pawn ih a unaupa pawisa an tia nuaih sang dawn kawla ka tiang lo pawh kha e dap ila kan income thla khat a kan sum lak luh thla khat a sum lak luh kan hna te sorkar hlawh te kan hre ve vek a nihna takah chuan kan mla te pawh a ni tho ang chu maw cm te thleng hian sumdawng sumdawng te hi chu an hausa thei a leh ah hausak theihna chu awm tho a marawh chu an hausa over a ni kan sorkar hnathawk tam tak hi heng te hi an chhui ila leh kheh puam khuh puam tih te ngei ngei te pawh a nihna takah chuan bank ah account ah mahni tawng ka hriat ih ram zawrh chungchang ah thil ka hriat chu nuai zanga bank account a dah chuan an chhui chhuah a englo kha hlau si kha a pawisa in a rawn keng thla a Aizawl ah in hmun a lei vak an ti hei chu chu khang te kha in man duh nih chuan rawn zawt rawh u ka lo hrilh ang chu ih amah tak chu ka hrelo ama erawh chu ka chhui chhuak ang ka chhui chhuak thei ang chhui chhuah dan a awm in ka ring chuan a chhan ai ih mahni ah pawn a nihna takah chuanin hei tuna kan kal tur hi ka pa nen ka pan phur thla a ITI panin ih hall a indoor stadium sak a building kha pa ho sum a sak kha tun hma pawh a buai tawh kha kan speaker te in kha ti mai ang aw pulin en te in kha ka sawi a ka pa khan a khatiang kha chu sawi chu chutiang khatiang a ti a an ti khawp mai a mahsela eng nge hei zalenna kan nei ni kan duh zawng kan sawi ve thei ni entir nan tunah ka thianpa tluang a chanchin ni lo baksak te chuan sawi ila chuanin ah min ti hming chhia a tianga court ah eng nge jail te pawh ka tang ve theih tho a marawh chu tiang ni lo thil chiangah te hi chuan ih ka zam lem lo. Aw. Aw kan dah tawh ang anih chuan ih kan bo dawn a ti tlat thei awle aw ka duh tawk mai aw kha kha kan sawi ve lawk a ni kha chuan min lo en sak thin a ka lawm lutuk lutuk a ni min lo share sak ula GoPro te neih ve hun te la awm anih chuan a changtlung zawk ten kan ti dawn nia aw tunah hianin eng nge ka nu sam tawna te ka nau ta te ka pa ta tur te kan u fa te. Chiah. Ai, camera pa ngain i lai a. Ka dion ka la. Au, camera pa ngai dur alawm. Ngai dun a lai stop stop ka lo nia. Ai ka ti zawk chu maw camera pa ngai ni khan i hria em clickbait ah khan wifi nen khan in ti buai ti kha ka duh che i hria em. Oi a rei lo ang. Camera pa ngai min lo tih sak lawk a rei lo. Amah kha ang lo ti kha thinrim ve.